Vawiin chu Ani te inah kan leng dawn a. Kan pa nau hmeichhe upa zawk SP lo hria ve te pawhin lo hmu mai thei a, naute thar an nei a kan en dawn a. Sunday chawhma inkhawm banah kan leng dawn a maw. An inah tak chuan chaw kan ei lo ang a hei hi a tlu zel tlai lamah chuan keimah nu te in lamah chaw kan ei thung ang a min sawm a kan hun hmanna te kan rawn ti lang ang min lo en sak ve leh dawn nia. In ei puar pawh kan in ei puar hman lo atan chips te kan ei tawp. In chi a. Sunday hi chu len nan hian kan hmang ve thin a maw kan veng hi hla a a khawhar thlak duh ve lutuk a chhungte inah hian kan leng kual a naupang pawn nuam hi an ti ve a homework te kan tih lawk tir vek a tikhan Sunday hi chu free time angin kan hmang ve thin a family free time angin ka mithmul hi lo insei hleng. A lum lutuk AC hi ti vawt lo hei sunroof hian a ti vawt hlei thei lo sunroof a naupang dan phal tawh si lo a traffic rules thar in mahni ah pawh min lo hrilh a min lo hau chiah chu ni lo min lo hrilh a ka pu naupang dah kha kan phal tawh lo aw duat te dah lai khan chuan traffic police khan. A safe lo ve bawk em a dah chhuah nan a siam kha a ni tlat lo a maw view enjoy nan a siam te leh mai a air boruak rawn lut hnem duh chi motor rui chi te tana khawveng tur a siam kha a nia. Sunroof vang pawh hi ka hre lo a thaw chhuak hi vawt lo ve A pa hi lang ve rawh mawi na t-shirt te hi a vawt vak lo chuan he vawt tho a vawt alawm a vawt mai ang kan la tlan ve lo vang na. Lo Khawzawla Khawzawla kan khawi bal vek kan kan cup hi dawt te drinks hi kan duh khawp a keini nufa hi maw chaw ei na ah thleng a hmeh chang hi kan nei a. Kurkure ei a hepa hi ei ve char char thak te chu siam dawn dinner atan a ti a pu biryani siam te kan rawn ti lang ang bawihten a request a vawiin chu a pu biryani siam a ei chak a. Thak a mi tawp phawt ang motor chhung tih tih chu a u te vawi khat an la ve leh ang an khawsa nuam sia in excited tawh em mahni te in a len in hmang ngai lo em Aia. Hei a mawi. A mawi lutuk. Mawi lutuk. A mawi. Van pawh a mawi. Khawnge bawihte te chu. Car seat an ti tawp ber a ka tih fai tir. Kan naute en tur. Ui hmeichhia e a mu tho chiah mi engtik ang nge ilo kal leh mahna ho ui van fel tak ui hmeichhia em e hei en teh naute hi en rawh a pian tirh ai khan alo mawk ve leh deuh tawh in ka hria ui hmeichhia lutuk. Ka la fu lutuk Muthlu duai duai Ui bawihte te piang hlim nen an in ang ka ti an hmel hi Hei a hmel hi pa tlat A hming a hming a nei tawh ta em? Hming a theihnghilh zel a awm a no hi. Hei u u kha entir ve rawh thu la. Hei hei bachcha te hei. U u. U u. I chuk duh em dat dau nau kha chuk rawh le. Te lai kha khitah room ah ka lo mutpui teh aw. A tal chet chet mai mahna i thlak tawh em a diaper vel eh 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 a diaper hi a puar a ni mai thei a ni hnute zawng umm hnute zawng an kha hlau ve thil ei te a tui em i vun a nal mahse tlai vel kha enge sen kha. I lipstick a pherh nge? Ai ka vun a dry hian ti hian helai hi a Lung mawi a ang chiah tlai te. Aw ka vun tunlai chu hei ka nau nen ka skin a dry tawp ni chu hriat ang chuan rawn mak thin mak tawp. A hei engmah in a hneh lo ai a dry tawp a mawm awm ka ti thin a helai ti zawn chiah hi mawm thin avang hian oily skin te lo inti ve ringawt zel a mahse aw. Lo vel ceramide vel hman i ngai ceramide Winter ah phei chuan rap thlak thei tawp engmah in min hneh lo ka ti thin lo eng honey bee ang hi sticky deuh hi ka hmang a hriat chu pawh chuan min hneh chuang lo a chungah a chungah coconut oil in ka chiah thin a. Te ka ti lui tir char char a ni ve hram tawh se ka ti lutuk a tun tum chu leh bakah hei formula hi chu an pum hi hre ang chu chu lawm an pum hi hei silai te pawh pum hi silai pum an lo buai ve tho lo hei kaw tha kaw i i kaw tha lo chiah lo ek tui leh ringawt tunah chuan a zia tawh zawk a hei a pa in eng lo import eng emaw ni hei te ti hai ang chi chah peih em hei pa chu. Ka ha hei a eng lo a, mahse ui aw zo hma bawk sia to bawk sia ei reng te kha chu hei damdawi chu ei reng chuan aw an pum in ngai a nei thei a bawk sia a chin hi leh tan dawn hei awm ve tho atang chuan heng ka ui thin a chu chu. He room hi chu nau nei apiang a nau nei a. Aw nau nei room. Nui tam che line a an in vel ho kha hian. Hei mipa kha alo ni. Hma a in nei kha nei kha. No chu ui he mi te hi e an ti khawngaih thlak thei nia an fa te hi. Tihian kan thil hlui hi in rin tir vak vak. Tunah kha neih hun pawh la ni lo nia. E nia. Aw. Ui heng te hi. Aw. Mahse enteh hei tiang vel hi chu an ha chhe hman lo ve bawk e alawm a ui awm aw pawi miah lo in rin tir hi maw aw khawngaih. No time. No time. Mawi a ei dawn ta che. Stella i Stella i harh tawh sia. Ei dawn ta. Youtuber ni awm zia ka hrilh fiah lawk. I puai tawh ami? Aw maw? Kha khami orange ah kha. Orange ani lo hi. Ani kha kha bak bak a ui hei an ar te an rawn chho ani hi hei tlai hi huan te an nei a e mahse engmah an ching rih lo anih hi an chhang chhe rih lutuk a hei ar te hi an ngah ania stella i ar te ani hi an van thau hlawm em em an ar te chu. Ka hmu thei lo a ui hang a ti nge a ka kem a nu hian ngai lutuk a hmeichhia hi lo ti rawh hi ti la hi guys ti rawh mu tho chiah a mu tho chiah a mood a la off hei te kir ker te hi meng ker mai. An inawmna hi nuam dup dup a nia hei hring dup an view te hi a nuam a nia kan veng ai pawn a la khaw pawn ve leh chhawng a maw an awmna hi. Never be ungrateful if you get something. Mawi sawi nen ui nalh tiraw he thil hi ka nalh a ka ka camera pawh vek enge i tih a pui te ul khatiang chaw ei dawn ah ei suh chaw ei thei lovang kan hmeh tur kan en lawk. Ui ha tui dawn lutuk hei hi a vun bawl wow vawksa kan tui dawn a tui dawn. Kan dawr tur ka lo ti lang lawk anga hei tian Vishal kha a awm ta khami opposite a Domino's building chung ber kha a ni ta maw kan dawr tur hi tunah hianin hna kan thawk ve mek a tihian tiles te kan bel a ah hna thawh tur hi a tam ve duh reuh lutuk a May thla chhunga hawn hman kan tum kha hei kan thei leh dawn ta lo va amaherawhchu June thla tir lamah hian hawn hman ngei ngei kan tum a. Video hi zanin a ka post chuan kar leh lamah hianin ih June nili emaw ni nga vel bawr hianin hawn hman kan tum a maw ih kha kha ah in lo kal ve theuh ang a puan dawr dawr tur a ni a ih zothuam te pawh kan zuar tel dawn a leh eng nge cane cane craft lampang te pawh kan ti tel nuaih dawn a chu chu min lo ah min lo en ih kan video te min lo thlir tu te chu kan sawm vek chauh a. Ih lei kher lo tur pawhin min rawn hmuh pui ve hrim hrim ula kan ti a ih chu chu kan rawn sawm cheu a ni. Kan la kual vel lawk ang e tihian hei dawr pawh kan peih ve teuh tawh lutuk keimah design ania interior designer vel kha kan afford lo ka tia maw tihian keimahin ka ti ve thuai mai ni tiang te hi ka chah a. Ui engkim hi la bal vek hei ti hian helam hi chhuar dang kha a awm leh bawk ta a hei dressing room tur nia hei hi kudam hei kudam pawh zau tha hek hawk khawp mai aw ah mahse hau chu hna an thawh vang a nia. Gym hi kan pa te chhungkaw lam ah eizawnna pakhat a nia maw ih elite gym elite M_M_A and fitness gym tih kha ania vaivakawnah gym kal thin te chuan in lo pan ve theuh dawn nia hei equipments te hi ah ih theih ang angin kan ti changtlung ve em em a maw ih hei a kal te hi chuan nuam hi an ti ve thei lutuk a helai ah veng ih vaivakawn bul hnai vel a awm te in lo nia in tan a remchang a nih chuanin lo kal ve ngei ngei ula ih eng nge en chhin na ang chi maw trial ang chi te pawh a tih theih vek a a ni khatah khatiang ret kha a awm a ih chu chu hrechiang duh kha chuanin min lo zawt mai dawn nia ih. Hei hi Lalrempuia a nia kan pa thianpa kha kan video hmasa picnic na velah pawh kan rawn tih lan tawh kha maw kan pa best friend a nia ih ka cousin a ni bawk a tihianin kan inneihna pawh best man ah a hmang a hei. Lo en chiang rawh u a hmel hi chu kan chhuang lutuk lo va tak tak a hei ti hian an inkawm ngeih ve em em a an inzui ve reng mai a ni chhangchhe ve ve an ni tawh a chhangchhe pa ve ve an ni tawh maw tihianin gym partner an ni bawk a an inngai ve em em a ni. A dam chhuak dawn lo mi? Ka lo ti fap a, an la hre lo, a la harh lo a, kan nau in a hmu ka lo ti ve tawh bawk si a, han ngaihtuah ngun deuh la, i ṭawng chhuah loh vanga misual hlum lo a awm kha thil dik a ni lo a nia, a chhungte nuam an tawh viau bawk si a, midangte ṭanpui rilru pu in a sawi lai mek chuan nute in lo pawt zut a. Khi tak hi kan in kha ah keimah nu leh pa lampang ui. Keimah bang tawh. Tih dan vel saw hre ve lutuk. A thiam. Chawhmeh kan vlog lawk. Tui dawn lutuk. Nia hei hi. Wow. Hei hi kan pa siam. Kan pa siam kha sawi zel rawh. Hunge tui ber kha aw sa aya umm sachek pawh awm. Lam ve rawh le lam rawh u lam rawh u Stella lam rawh le lam lam ti rawh a u nen. Ui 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 lam thiam lutuk. Ui lam thiam. Hei a u pawh lam dawn. Ui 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 lam thiam lutuk. An lai nghal ringawt a. Saw sawi nge saw lai cooker lian pui saw. Siam tui dawn a nia. Stella i nu. Min lo thlah ula. A che em a tih dan kha. Ka ten lutuk. Rawn smile lutuk che a. Awle tikhan vawiin video chu ah kar tluana kan hun hman dan kar hmasa lam a ni mah ang chu mahse hei a tawp ber a rawn lam rawn lang gym a kan kalna vel hi chu tun kar monday kha a ni leh tawh lawi a ih chung vel chu ka rawn ti lang a maw tunlai chu hei ih sawi leh sawi hnu dawr kan siam ve vang hianin video pawh kan rawn upload tam thei lo va ih min lo hrethiam hram ula kan buai ve deuh hlek a hei ngaihtuah tur te a tam a keimah ber hi a ni mai a youtube vel buaipui tu hi chu ih keimah ngaihtuah tur dang ka ngah hi chuanin kan upload tha thei lo hi a ni mai zel a chuvangin min lo hrethiam hram hram ula tikhanin a wholesale in maw ka rawn dah tawp a tihianin kan vei vahna a theih ang ang a video ka cover ve na te tihianin ka rawn dah ka rawn dah a huho in ka rawn dah tawp mai a hmuna min lo tih vak loh pawhin min lo hrethiam ula a lehpekah video hmuhnawm deuh deuh rawn dah leh kan tum ang a. Chuanin tun tum video chu tih zawng kha lo ni leh mai sela a tawp thleng min lo en sak thin a kan lawm em em a next video chu a hma deuh hlek a lo upload kan lo tum tawh ang a min lo en sak thin a kan lawm em em a tuna min lo en tu te ah pawh min lo la subscribe lo te kha in awm a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe ula min lo like sak ula chuan comment section ah khan in duh duh lo sawi turin kan lo sawm leh bawk a cheu.